Voina kan en ho le tur chu kumsang ni som panga a ti chuani in a movie ming chu Wonderful Nightmare ti ani yanu chu lo langin apa hi longkhal tu ani a ma se a mel te chu a che thei to lo ani anu chuanin apa angai em awang chuanin a boral santa a ti chuan midang tu ma a inhat lowa lotlin chu tumber lo ni ta ani kum tam tak alo ral chuanin yanu chu South Korea a chuan lawyer alo ni to a case lak chungchang te chu an lo zota case chu soin HK group chu corporation zomber an ni thu te chu asoya pongswal case soin ami pa chu a chan deuh zok ani ifanu hi engtin nge ni ang he chanchin adar chuan a mual phawanga nakina pasal po ala nei du ang ba ka pongswal po ani em lo hi athi a chunu chu a thin rim hle afanu in lo khapin a soi dikani in biak rem chu kan du e alo ti ta a tichuanin yan ule HK group chairman chu anin muta a chairman chuan apartment building chatak sak atum ti soin BMVV le VVIP platinum card amua yanu chuan alo pom vata engma harsana omlo tur thu chu achil ngal boka tichuan yanu chu apartment pakhata chengin nikhat chu a in khal chuak ta a ma se alet le lama chuan van dwai thak takin truck nen chuan anin tai ta a ma se kong sira thil chu su in atlan liam ta ani anuwa chuan mun pakhata hian lo har chuak hlolin receptionist ne na engwanga heta omnge ani ti azota chunu chuan a hming le pian ni te chu lo zotin yanu pon ashila an ho tu pa hne na chuan vakalin thil diklo awm thu chu vashilin pitar pakhat aya midang an lo thling ti chu ashila an ho tu pa chu chief li ani yanu chu kawin offer ape a meiche pakhat ahming kangse yen ti nun ai thakhat chung inungang ati a yanu chuanin alo pum tawata mun pakhata chuanin ron har chuak lolin a taksa te chu an han in dapin an khoi vela a mel a hmucha chu arak na samai a pasal kim sung huan lokalin a hmu chu a aule ta chiam maya yanu chuan thalak te chu enin anun thar chu a she thiam lo hle fa pahni nein tlei rol hanial le no pang pakhat haru te an ni a fapa haru chu school bus thleng avatha a anuwa a thian te hmu in na thok turin an shwai penga yanu po chu a thian te ti ang chuanin a om ve tameya ti chuan cafe a chuan chol puin a thian te chuan kumsom pariat in pasaline ti in engma a shave box si lo ti chuan bathroom a chuan kalsanin chief li alo langa inun dan turin omro harsat na terlawin nunin omzia anei glo ati a yanu chu anuwa market a chuan vakalin amamo avala a ma se aka chu alo man the ho lo ti chuan zan lo ni chuanin sunghuan chuanin avanaya ma se yanu chuan kumsom pariat mi lek nun hi engtin nge iti chha thei famin nei puya ti in lawyer rang chuan dan te chu a shil ta shap maya ti chuan thuthenga chuanin amut san ta deya atu ka chuanin yanu chu a apartment huya chuan vakalin platinum card kha avala a bazara te chuan kalin ahming chu yanu ni lawin kang se yun tin jiaka office bana sunghuan chuan yanu hena kumsom pariat ini a min nei kha harsa angkasha ma se nang ma jokin min du masa a ui angmain min zui ani khati in a thin rim hle in chen na lekha apengal boka ruma changa lo chwa chuan a thom nu le na chu muin a thong hle ti chuan detective te chu lo kalin an shwai chuak ta a taksa chu tuna chuan kangse yun ani to boxi sunghuan chuan detective te hena yanu te nen school uncle ho chin thu soin dan te po chu a shil ta shep nge kan her sat na sha inka chu an lo pe anyang ati a thupa choi tur te chuan ati ngala detective te po in fin fian an nei lo awang chuan an kim ki hle ti chuan in station atang chuan in an chuak ta a pona chuan sunghuan chuan bial padang inei emni ati chuan ai alo ti a karing tok chati paina lu chu khoi saka yanu chu ama engi motak danglam hi omani anuwa chuan chief li nen chuan in mu in ipian non atanga darkar somli pariata in chen na dekha I mu a I pasal tilung oi watla acha ani mei atita a atu ka sunghuan chuan office programa tel turin asoma ma se alo du lo
anuwa chief li thu soi kha she chuakin apom le tawata tichuan district officer choite nen chuan anin mukhawa sunghuan chuan district pakhata subway bengcheng thupna tur asiam thute ma se anla ti fel chia lo thute chu asoya tichuan choi chuan zanja kil pui tur chuanin asom zui ve ta ngal boka tichuanin zanja an kil mek lai chuanin yanu chuan zo na ka nei tinge food pethi a thareng sia in khak reng mai le atita a soi ngai na pon shalo hle tichuan anuwa chuanin an ho tu pa le yanu chu in hialin sunghuan chuan alo khapa akal puita a ma se chu pa chuan musit taka ron tong khumin sunghuan thin chuan atwar talo vakal hnain avahnik tapop mai anlo eng du hle anuwa chuan bara kalin an chung kwa le yanu chu aven him tlat tur thu chu ashira tichuan zana haru le yanu chu an muduna chung ko poimo na te chu ngai to in a she chho ve zela atu ka chuan hanial chuan yanu chu poisa adila yanu chuan shopping bag khlepot turin alo ti a hanial chu athin rim hle ma se atu ka chuanin shopping bag khle pom chun chung chuan aron kalta a ti chuan poisa po chu alo pe phal ve ta shamani school bana chuan hanial chu a thian pa pakhat king hun ina angkala tuman omlo king hun chuan fu avatuma alo du mai lo anuwa avanai le chuan video in an la ti chu amuta king hun thian de chu an lo biru ani hanial chu hotumin athawa ma se king hun chuan alo phal tat lo apot let le ta hanial chu ina a ho chuanin aruma alut ngala thinrim takin a chapta a yanu lokalin a mai hliam vel chu a mu a hania chuan engkim alo shil ta veka yanu chuan an khinnen ngei tur thu chu alo shil ve a hania chuan school kal le po a hlawa ma se yanu chuan a hnema atu ka king hu na le lawyer an school principal tinen chuan an chu hawa lawyer chuan hania chu indiam siam puya asoma yanu chu wasruma kalina chapa lawyer ni laya ti diklau kha asha chuak ani hania chuan kan re thei sia an thu sei ang chuan ti mayang atia yanu chuan akuta chuan wanin alu puile ta zoka lawyer chuan king hun chu mi pa ani a ma se hania chu a ming chia anga mi in an musitang ati a yanu chuan a phone a phora engkim chu record atumta a soichhun zomila ni mi pa ni mo khoi hmuna po omla ka zung zelang che mi ipong swal to ti hi ka soi zelang korea emo khoya po ni se mitinin inmel hi an chin chi avekang atita a king hun chu thinrimin aron tho chuak ta awachanga ma se yanu chuan asama lokekin apai thluta thwai mai hanialin anu che dan a mu chuan mak ati in a chong hle anuwa chuan yanu chu nun therin anungta a an pa po chu angai sakhle a hanial pon anu poisa pek po chu aledu to bi khau lo ti chuan chief li chu lo lang le in a hun top a hnai to ti chu aron shila yanu chuan hengno panghian annu an chan thu tangmo ati a chief li chuan I thei to pin I hun la nei chuna hian mangai hlero kar khatchia I nei to ania atita a office a chuanin choi chuan sunghuan chu alo transfer a sunghuan chuan transfer lo turin angena yanuin alo sha chuanin a chapta a keima wang vek ani ti in sunghuan chuan I thiam lo ani lo alo ti ve boka atu ka chuanin yanu chuan choi chu arilu thak tir atumta a ma se alo du bik chaklo yanu chuan HK group a phona redevelop chungchanga in church kani a HK in sarkar na thoka thamna a pm choikyang hun li sa atelem atitamaya chuya chu hlau takin atlan setalop lop mai shopkeeper le haru chu in mu in anuwa chuan haru chu ni khoshelo chuan alo turing mai doctor chuan amit le lam a that lo thu ashila surgery kan ti anga ma se khwa a muli ang ti ka tiam theilo che atia yanu nu po mitlama harsat na nei voitam tak surgery nei to ani haru in an na kai ti ashita chief li nen chuan in mu in engwange no pangpoi soi lo ishem keima zok hi min shem ro atia chief li chuan a theilo alo ti tat sunghuan lokalin arun kwa ta a zana chuan haru nen an muwa
apa athi nuwa athalak le thomhno a hal veka a chan chu engma a hre chiang to lo ani surgery ti ni chuan chief li chuan pona chuanin a hrai chuak ta a voin hi kalni tur ani ati a ma se yanu chuan haru harhuna ka angai kanun hlui kalsanin annuwa ka du ati a chief li chuan ikal bo chuan haru natna abo anga ati a ma se yanu chu akal luita a motorin asu trep nge hunre do te chu apek belta yanu chuan hanial chu ko in fel taka turin ati a haru hena kakal boluk don loin enkol thala ati a haru chuan ole lo lek le vatla ti a trap chungin akut awana ti chuan pona chuan sunghuan hena no pangte thataka enkol turina cha achuak atak sapa nga ya ron harin haru chu hospital a awazunga ma se omlo apartment a po a muzolo bastana te avakala thakhat nuwa yanu chuan attorney hena athil record pein HK group in an ei ruk na ti ashira ti chuan a apartment chu thwa sana tumta a athil hlui te enin anu thalak te chu a hmu a chanchin bului chu hmu in apa chu New Zealand da aboral ti chu ashita apa thalak a hmu hala a en chuan tu dang lo ni lovin chief li ngei kha lo ni a chapta a anuwa chuan an khalak te chu da tha in na ena achwa santa ani yanu chu New Zealand a akal don ta a haru chu arun lang ta hlul mai amitte a tha mt in alo en dikwata hanial le sunghuan an lo lang hala ma se tu manan shelo an thutna yanu chuan sunghuan hena tinge New Zealand tingkal don ati a haru chuan anu in a boral san to thu chu alo shila ve wata yanu chuan apa a hmu tur thu chu a shila yan u po chu anui ta se mai khongain like le subscribe ka milo me sakve cheu donania no me